Saphai nen kan insual. Hei hi a taka tawngtu ngeina ama thil tawn a rawn type a, WhatsApp lamah min rawn thawn a nia. Chutianga min rawn thawn ang chuanin kan chhiar chhuah sak dawn a ni. Kum sawm zet a lo liam ta reng mai, khang hun lai kha mahni tawka ka chak vang lai tak niin kan khua atanga tlak lamah hian ser huan kan nei a. Kung tam tak phei chu kan nei lo. Khua atangin chhuk bir ngat ngat kilometre khat leh a chanve vel a hla a awm a ni a. Kum khatah hian vawi thum emaw chu ka sam chhuak ve thin a ni. Nitin mai hian serhuan sam chuan ka thawk ti ila ka sawi sual lo ber ang chu. Kan chhungkaw zingah keimah hianin ka enkawl deuh chawt a ni. Ka pa hian Aizawla a kal chang hian min duhsak ruk riauna hi a nei a. Chemcher thiam tak tak te khang ho awmna te kha a hre thei viau a, Hunter but leh hnathawh thawmhnaw tha tak tak zawrhna te khang chi kha a hre viau mai a. Chung ang thil te chu ka chah ngai hauh lovin min rawn hawn thin a, ka unau dangte erawh erawh kha lam zawng chuan a duat ve lem lo a ni. Min fuihna ber pawh tha deuhin thawk la, Doordarshan lam mite an la rawn kal ang a, an la rawn kawm ang che tih deuh mai kha a ni e. Thlasik lai a ni a, kan huan pawh sam em em ngai tawh loin a hmaa thang hmun bawn te kawisa pira ka pir fai vek vangin a fai hliau a. Mahse, serthlum rah te, a dinhmun te leh thlangdarin a bawm em tih te enfiah a ngai a ni. Kan huan kawng chu hnim em em a ni lo va, a fai bel hun mai a. Eng emaw rul emaw ramsa kawlh i lo fahran te pawh tawn palh theih a ni tiin iptepuia chempui emaw huansam chem khatiang chi kha ka ak ngai lo va. Iptepuia chuan chawfun leh kuva sahdah i lo te ka dah mai thung a, meizial erawh ka zu ngai lo va. Hna ka thawh hah viau erawh chuan tlawng khat te chu ka zu ve leh zauh thin a ni. Ka huansam chem ken ang chi hi ka pa in Aizawl a duhsak taka min lei kha a ni a, a dap chu a awi vur mai a, a tle vur mai bawk a, a chem pawh chu rit nelh nawlh tak a ni a. Tha tawpin, aw tha tawpin han sat ila, Pu Zoramthanga mau an tih pawh hi ka sat fik zo mai thei a ni. Chu mi tuk chuan ni dang ang bawkin huan lam chu ka pan thla leh ta a. Huan thlen hma hi kawng pangngai vantlang kawng ti mai ila, mi dang pawhin an feh kawngah te, tuikhur kawngah te an hman thin a ni a. Chu chu kilometre khat vel chhuk zawngin kan kal ngar ngar a ngai a ni. Kan kal ngar ngar a ngai a ni. Chumi hnuah kan huan kawng chu a lo peng a. Kan huan kawng chu peng atangin huan thleng kha kilometre chanve vel a ni awm e. Ramhnuaia ka kal reng reng hian ka kal satliah lo a, ka mit hi ka len reng a. Hma lam kalna tur leh kawng sir te hi ka en kiau thin. A chhan pawh heng chawngkawr tih te, rul tuha te, rul ngan te lo awm ta sela ka rap palh emaw ka ti thinrim palh anga min chuk palh ka hlauh thin vang a ni. Huan lampang kawng zat ve tur awm vel ka kal ang tih chuanin ka beisei lo leh ka rin phak miah loh thil ka tawng ta alawm le. Chu ka thil tawn chu eng dang ni lovin kawng kawi deuh kan kal leh chiah chu fur laia thli tlehin thing a lo chhem thluk ui pum rual velah chuan saphai malpui tiat vel a lian chuan sa a lo chang chu niin a lo meng tle kur mai a. A taksa dang zawng chu thingah chuan a awm deuh hmual hmual a, a lu chu a lo kan ur a, Eh ka ti a, ka hnung tawlh dawr mai a, ka chem ken chu ka lek nghal a, insasengna hman hun a awm tawh lo a, min rawn bei chawp chilh nghal a, van neihthlak em em in ka chi ai hauh lo a. Rul hi an taksa pian phung leh i lo vang ni lovin an tur vang a hlau hi ka ni a. Chungah pawh chuan rilru fim ka la pu thei a ni. Rilru fim put a chi ai loh chuan mihring hi a lo chet ran ve theih khawp mai a. Saphai chu a taksa chan ve lam che chuang si lo hian a rawn inkhawh zawk ni mai hian ka hria a. Ka hmulthi te chu ding nghal suauin a vawt ka ti nghal sung sung mai a. Chutih rual chuan ka chem hlaipui hriam tle vur Rit nelh nawlh chu ka vei tle ve zawk mai a, ka lo awmsawn hman deuh vangin Saphai chuan a duhna takah min seh lo a ni maithei e. Ka malpuiah a rawn dit chat mai a, ka kekawr chu a chhah viau na a, a seh tlang ta tho a. Saphai ngo hi a lo zum viau a nih dawn hi. Chutih rual chuan mi rawn zial titih nghal a. Hriat ve mai mai tur chu Saphaiin sa a man reng reng hian a seh phawt a, a ngho a, a inbah tan veleh rang lutukin si khenkhat vel a ni ang a, a sa seh kha a vet nghal a, a zial nghal thin a ni. Mahse, ka chem duh tawk tah hriam kha ka thlawh chhuak hman ve tho a, Saphai lu atanga fit hnih vel A hla a taksa kha a kaw ve duai mai a, thisen kha a far ve zawih zawih mai a ni, saphai thisen zawk kha. He mi thlen chhung hi a rei berah sikhen hnih bak a ni lovang. Chuta saphai na tuar han tal chuan a taksa seipui mai an vei tak tak mai zawng. Saphai lo chak rap thlak zia ka hre ta chiah a ni. A taksa pawh tihraw hlang tih takah pachak deuhin thingtuai khauh takin hrui zam vel Khatiang tlo tak tak kha lei hrulah khanin thingtuai kha han vei ta se la, chat pheng phung ta se, chutiang ang chiah chuan ka teh khin a ni. Ka chem khan lo vei lo ila chuan min zial bet chiang ngawtin ka ring a ni. Kei aia chak zawk ramsa heng sanghal te pawh a zial hlum thei alawm le. Saphaina tur han tal vel chuan hnim leh hrui zam vel an vei a, an tal tak tak mai chu le a chah hian a chat ur ur mai a ni. Setana tih loh rual pawh a ni lo. Chaw ah min rin a tum a, mahse Pathianin a lo phal lo a ni ngei ang le. Chutah ka awmna hmun ka sawn deuh a, min sehna pawh kha chema ka han vei khanin a thlah leh ta nghal ni tur a ni. Kha kha hriat chianna a awm thei tawh lo a ni. A tal te a han zuai deuh hnu chuanin min sehna pawh chu a na vang vang mai a, ka va um zui ta a nih chu. Saphai pawh chuan min beih zui tum loin inthir fihlim a tum ni ngeiin ka hria, a sei ropui mai si a, mahse ka thisenin a hlau lo ve hrim hrim a. Chutiang teh hrepa chaw a min lo hman mai a tum chu ka kal tir mai duh bik lo a, a rem lai laiah kan sat pawp pawp mai a tha tawp tawp khanin a tawp a tawpah chuan a chau ta a. Chutianga ka huan sam tur min ei min ei ngawt mai a lo tum chu kan ngaihtuah chiang a, ka thin a rim telh telh a, vawi engemaw zat ka sat a, ka sat hlum ta a. Sah hlum mai duh tawk loin a taksa chu ka tan bung deuh nuai a ni. Rei tawk tak ka hahchawlh hnu chuan huan pawh sam ta lo chuan ka haw a, haw kawng chu a chho bawk si a. Ka malpuia a sehna chu a tur ut ut mai a ni. Saphai hian tur a nei lo niin an sawi a, eng tur emaw tak chu ka malpuia sehna a tur nasat dan atang khanin a nei a ni maithei a ni. Rul dangte tur ang em em a chak ni lo mahsela ka chhungte pawh chu ka hrilh a, khua atangin a hlat tham deuh avangin leh a sa vel eng atan mah kan tih loh vangin Thenawm te hnenah pawh chuan kan sawi lem lo a ni. A siak vel i lo te pawh ka lo ngaihsak lem lo a ni. Kar thum hnuah ka zuk kal leh chuan a sa te chu a lo bo zo tawh a. Heng laiah hianin keite te eng eng emaw saten tiang chi sahel ei chi kha awm ve nual a, khang ho khanin an lo ei zo tawh niin a rinawm. Khathia saphai nen kan insual tum khan hmu hmasa loin min zial hman ta se emaw Ka chem khan ka tha tawpin sat thei ta lo emaw ila chuan a kaw chhungah riahrun remin ka tawih ral ngei awm si a. Mumanga hmuh chang phei chuan a nuam vak lo a, a changin ka mumanga ka lo hmuh tawh chuanin ka lo che thei miah lo thin lehnghal a, a changin ka lo that thei lo lehnghal a. Mangchhia tun thleng hian ka la mang fo a ni. Tunah chuan Pathian khawngaihna zarah sawrkar hna chhe te ka thawk ve tawh a. Hma lam te pawh a lo offside ve tan tawh a, huan kal thei chi rual pawh ka ni tawh lo ve, a tawp ta.